Hey tunge moi ni le kan do ka na itur te lo e ve rok rok ni tia ang lu tin Kutdawh an do ka na itur lo e mek chu an pot deuh soka kati pal min ngai dam ro alo ti mol mol boka chu ti mek lai chuan ami pa chuan enge ni ta za ngai ve deuh thin te atia en te che he Kutdawh thil sual ti thin hi an kan do ka na itur lo ru ni hi atia thinrim em ma se ami pa chuan Kutdawh nen lam hoin irila tram hle animo ei ve ro poi kan ti hleinem ati tamaya meichia chuan thinrim le zualin Henry heng kan che vela Kutdawh chena Neilo te kan do kana ei ve turin kan som don ti na emni ati a thinarim em a chuak ngal ro ti in Kutdawh chu apot ta sok maya ti chuan Kutdawh meichia chuan o kalom lutuk kapuar to lom ka chuak ngal don ka ti pal tak zet ani ti in chhuwa chu tumta a ma se mi pa chuan ngoi lok te ti in Kutdawh chu an ti ding le ta a na ima mo em ti in azota Kutdawh chuan lo hoi le tin mak ti em en chungin ipe thei ti na em ni ti in azota mi pa chuan kan ina na thok tu kan mo lom ti in ashila a ro puye na thok tu tan chuan henu hi du ta ti na em ni ani ai hi chuan hnom nok kar mi po an thazo kang henu hi chhor tur ani lo atia ni la ve lili polite ve deuh thin te nang mai na ni kha kan in nei ma na thok tu tur roi tur min ti ni ani hi a tha ang atia heng ai hi chuan meiche upalam I chhor jok tur ani ka thil ei chak na zong po ti bo vek mai atia ami pa chuan karil ro ka siam fel to ani nge hian kan na chu kan ina na chu thok tur ani atita a mia usa in a ina thok turin Kutdawh in Neilo a som ani a hring nun nuam tak amang chaudon ni te po in asiata amai ro chu a hnuwa thil thleng le hi adom lo hle maya ke hi Martha kani a hei hi ka hmangaih na chanchin chu ani Henry ina chuan kar engmazat ka thokta a nun thlamuan thlak tak mai ka nei let le ta ni te po in ka sia a amai ro chu adik reng lo kong karunin kik dot a min lo hon sakte chu ori chu ka sia than em ani ti ka setat mai ka hlo em mule to ngai lo tura ka tlan bo san nge mai ori ani tlat mai heta engtin nge ni thei phim khur ro hon sakta che ni lo ka thei lo min se thiam ro ti in chong chung lama chuan atlan chhota a enga tingei tlan chia tak mai ti in Henry chuan a chawa na tho na huna ka kutle ke benanen in melsia tir cheu ka lo tumasin atia nilo tun huna nilo nakina khongai tak main min se thiam ro alo timol mola lo thoni neem ni hei I khur vekania ti ina dara te chuan an von saka nakina kan na chu karon chhun zomang min se thiam ro alo tile a te reng mai man mo reng su I chunga hian eng thil thalo ma thlen ka phal don lo ni atia chuti mek lai chuan lili chu ron chhove in Henry benan le lamru ma sona ngak reng to chenia aron ti a bena hi ishiat mi emni atia o khongai tak men heta komani ti hi shil mi aswang che o te reng mai engma ka soi lawang min ring ro atia ti chuanin nang hi mei che fel takini a heta kan bulai oma kan na I thok hi kalom em asin engma bena hne na chuan ka soi lawang min ring ro atia reilote I local lok manangem thilmu tir tur lok chekanaya Henry chuan atia Henry hi chu avan dom tak em lalfa panupui nei tur ang mai ni atiril ro newa Henry chuan annin nei na hak tur lo ha in ka moyem alo tia
Imoi hle mai ti in Martha chuan a changa. Ma se nal ka in ti tak tak theilo ni chu amak lutuk Henry chuan a ti a. Ani chuan kan thlak dang lam hret don che em ni ang Martha chuan a ti a. O le a ti a. Ti chuan Martha chuan an thlak dang lam sakta a. Hanin en le te a ti a. E he ti chuan kamoi dang lam hlak ta a ti a. Henry anen hian kan in nai tula kan in ngai na in kan in nel tula min en dana chang po hian min holo ni ti po ke chuan ka hre thiam chho ve ta zel ani Lili bul ain kabula chuan hun amang tam to zo ka Lili chuan poisa amamo chona ron pan chin thung ani chuti lai chuan hun dom lo takin min hua ka ni ti reng ka hre thiam lo ani kong avakika lo lu dro Henryn alo ti a Monu chu mai chama ta na in pe to em ti na vazota thil pakhat ma ba kala om in nei thutiam nangma nen rehearsal kan nei mai don em nyang Henry chuan alo ti a te reng mai ti chuan Henry chuan imit meng zaidam tak hian kan in ton tira tang khan min hem ema zantin nang ka suang to thin cha du thu ka sama dam chunga ikut ka von theina turin ti in e he Lili tan chuan thmoi takawan ni em Martha chuan ati a kha ani na taka chuan ka zi ani lo tun maya ke en che a karil ro lo om ka soi chuak zo ka ni ati a Martha kong lo hong vatte kan in nei na ka hak tur kor fual lo thleng ania Lili chuan a ron ti a hei hi kan ti theilavang thil dik lo ani ti in Martha chu atlan chuak ta a Martha eng thil nge thleng Lili chuan ati a poi ka ti khop mai in nei na ka tel ve theilavang ati a o tuna hian hre chuak chawem ni mi ho sa le Kutdawh ti thon thu hi chu thon thu phua chop mai ani ti hi ka pasal Hual ne na in omdan zong te ka shelava inga yam ni ama nei tak le po tak e omdan te hi hetianga yom le ni chuan benan hetai omani ti hi amu chuak thoyang ti ka shila che Lili chuan ati a Martha khonge kalitum Henry chuan ati a kati buai to lawang che Neilo lok ngai thate amak viau poni thei ma se ka kaltir theilo che ni thu pakhat che soila ti chuan kan in nei hi ka thulang ti in Henry chuan a shila Mr. Jones a te su khai lasi thon thu te chu atak ani hleinem Martha chuan ati a Kothlera chuan tummu malpo nei lovin darkar eng mozat ka wak vela chutia ka wa vel na chuan a hnen min hruai thleng le tatlat mai in nei lomna chuan ka tel velo kha ania atopna atana Henry wa hmu chuan min tilungai hle mai Martha ka hmu le thei chi hi ring lo ni mo ti in bena chuan a kut ron vuan in a bula chuan a ron thu a Neilo min kalti ro ati a ka kaltir ngai lawang che tuna chuan kumkhua in kan omdun to zo kang ati a ateu lo mai nang nen kha shem hun sheom tak kalo paltlang to nuna khan engti kong ma in ka let le to ngai lawang Martha chuan ati a ngoi mak ro bena chuan ati a Henry chu ron in rolin hei kalti ro tuna chuan a chiang ta aban re ka sira om te kha engwanga om nge ani ti a chiang ta hle mai ati a Mr. Jones no pangdo soi mai alom engkim kape chungin min tlan bausan alom ma se tuna chuan alo ho to ang ti in bena chuan alo soya Henry chuan isoi diklo Martha hi khoya ma irwalina kal lawang ati a chu mai ba ka khoi ma chi hian helai muni chua san vat ro ati boka phiang sen hian police ten an ron tlo nge yang chiti po ilo be sei bok don nia Henry chuan ati a chuak ngal ro ti in a vin zui bokani enga tinge engkim thudi kha min shil ngal mai lo ti in Martha chu azota Martha chuan
na tho na muna ikutle ke berle ke kot thler mei chewak vai hi eng angin nge ingayanga tu nge irin zo kang ti ka shi thiam lo ni ben hne na min da kirle ka hlau bok si ati a Henry chuan ka kaltir ngai lawang che ati ni eng thil nge heta hian thleng tangai ti in lili chu aron au tuara mai chama ka hruai lo tur zo ka hruai ti ka hre chuak ani Henry chuan ati a Neilo Henry hetiang hian iti thei lawang kan thu tiam te po chiar vek to tur kan ni asin ati a ka thu tiam tur zia ka tuma ma se Martha ba ka ngai to thei tlat si lo chu wang chuan kan in nei ne hi ka thule Lili itan chuan fair lo via wang ti ero ka sia ma se min she thiam ro ka thei lo ni ati a he kan in nei hnuwa kar le min tiam ani lom ni Lili chuan ati a chu ni mo I thil tum ber le du ber chu tuna chuan I Kalsan thei to ang ati ta a mirin om lo pa ti in pangpar chu Lili chuan avom pheya kanuna I lo lana wang hian I chunga kalome ti in Henry chuan Martha chu hlim takina shila kan vai hian hmangaih na konga ti fu lo kan neya ma se hmangaih na poimo ber chu I hun a thlen laia du thlan na dik tak siam hi ani